Sal nei thei lo a ni ta. Chuanin rai thei lo bawk a ni ta maw? Chuanin a lo chuan kan title kha. I chhar chhuah te khang zawng zawng te kha min hrilh thei em? Aw, i hemi contest hi contest ka tel tawhna zawng zawngah chuan a tough ka ti ber a ni. A chhan chu contestant te kha an smart lutuk a, computer engineer te doctor te an awm a, an smart lutuk a, i talent nei hi an talent ngah hi an ngaisang lutuk a ti. Talent round kan neih pawn acting tih zawh hnua zai te, lam zawh hnua acting tih te tiang te kha an ni nuah a, ka zai tawp chuan professional singer te pawh an awm a ni contestant zingah khan album siam tawh te tiang te kha an awm a chuvang chuan ih competition kha a sang lutuk a tia ka zuk ngaih ang ngawt kha a lo ni lo a ih kan session neih dan pawh zing kar atangin yoga leh gym session te min neih pui a trainer te an rawn kal thlap a a hnuah ih expert an rawn kal a interaction min rawn neih pui a ni kan speaking skill te kan communication skill te kha an en vek a mark an pe thlap a chuan ih mentor kan nei leh a chu chuan grooming session min neih pui a a hnuah choreographer in ih min rawn awmpui leh char char a ih min rawn zirpui leh char char a chuan ih subtitle vel kan thlan tiangah te pawh khan ih beautiful skin thlanna pawh call in doctor in kan hmai hi tian a scan vek a chuan a hnuah a mal te te in ih hmai enkawl dan tur te kan vun that loh dan te tiang te khan min hrilh leh vek a sam te pawh ni tho. Miss Photogenic kan neih pawn thlalak photoshoot min neih pui a, a hnuah expert in pahnih an nia ih room ah min koh lut a, kan thlalak leh kan hmel angle hrang hrang in an enkawp leh vek a, mark ih an pe leh thlap ta chuan. En tawp a, en tawp a thlan tawp ang kha chu ni lo tihna a ni maw? A ni lo, nasa mai ka rin ang a ni lo lutuk a. Miss Personality thlan dan pawh zanah pool ah min chhoh pui a, interaction min neih pui a, ih kan rilru Fan kan ngaihtuah lai tak pawh a ih trick question min rawn zawh a dik tak a kan chhan theih tiang kha tiang khan nghak tawp a ih a tough lutuk. Mizo thalai te hi enge changkan duh kan ni a kan changkang chak em em bawk a mahse changkan na in a ken tel te hi kan hre kim tawk lo thin a thil hrim hrim ah hian modelling pawh ni se ah zai te lam te pawh ni se kan tuina zawngah ih a tha lam hi inhmuh sak thei zel ila in support thei zel hi tha zawk a ni. A negative lama thil thlir zel ai chuan tin ih ka sawi leh duh bawk chu enge hlawhtlin duh vek kan ni a mahse hlawhtlin thut te hi thil har a ni thil theih loh tluk a ni a chuvang chuan beih chang chang na tih tak tak na hi kan neih a tha in ka hria.